Pu Hringfa te hianin he lei taksa hi ral lovin thihna awm lovin kan ban tlang dawn Isua lo kal leh thleng emaw kan ban tlang dawn tih sawi thawm kha awm ta nangmahni zing atangin kam chhuakah khan khalaia kha chiang deuh zawkin min sawi sak them a lo ni reng em? Chu chu hei chu ka Pathian lehkha thu pawn a sawi hrim hrim maw? Aw. Tuna ka sawi kha ni mai. Pathian in a thu chu a hmangaih a. A thu anga kan awm loh chu nang leh kei hi kan boral dawn ni mai. Vawiin hian helai hmunah hian ka in delete a, ka in khung khawm avang khan kan him dawn ni ngawt chuang lo. Pathian hian a thu chu a hmangaih a. Chuvangin khan Pathian lehkha thu kan hmuh ang khan ka hma ta lei leh van a ral anga ka thu rawh chu ral lo a tia. A thu ral lo tur taksa nang leh kei hi kan tang thei ni lo chuan kan boral ve dawn ni mai. Chu tak chu tunah hian a pawimawh lai a then leh vang chu Pathian thu chiah kha ring chu dawn a, ama thu chiah emaw a thu kha mah ni tlat si vang a ni. Chu chu lawm thu taksa nen kan din chhuah min din chhuah tir hi pah tum a ni. Chu chu tirhkoh pawl a ngei pawn he tawih thei hian tawih thei lo na sin anga he thi thei hian thi thei lo na a sin zawk tur ni tiin Thesalonika thawn hnih ah khan Changah khan nge sawi kha chiah tawh lo. Bung 15 ah. Aw, chutia sawi kha chu chu Pathian thu hi ni ta a ni. Tunah pawh hian. Chulaia chu a nih chuan aw he kan lei taksa hi thi lovin thihna boralna tem lovin kan ban tlang dawn tih kha chu in thu leh hla a ni lo tih nan in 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 pawm lo em? Aw a thu ka ngam chuan kan ban tlang dawn he taksa hi a luah nghal dawn a thu kha boral loh dawn avangin a thu E a thu kha kan kawl vek tawh si keimahnia a thu anga kan awm zel chuan a thu anga awm chuan Hei hi tawih thei lo, ral miah lo tur, ral miah lo turin tin kan ban tlang dawn a ni. Aw, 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 thihna tem loin. Khan chhang thiam zawk anga kei chu Pathian thu chu. Thihna tem loin kan ban tlang dawn tihna. Aw, thihna tem loin kan ban dawn. Thihna tem loin kan ban tlang dawn. Chu chu mahse kan thi thei tawh lo kan ti lo. Kan la thi thei reng. A thu anga maw chu nang leh kei pawh kan boral dawn. Mahse Pathian thu ang ka awm zel ni chuan kan ban tlang dawn chu chu ni mai. Ama khawihna zarah, ama hmaihna zarah maw chu chu heta satlanna awm zel zawk chu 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 ni. Pathian a thu chu a hmangaih avangin nang leh kei hi min hmangaih ngawt lo, a thu chu a hmangaih. A thu ang kan awm lo chuan nang leh kei hi kan boral dawn lo. Chu chu ni awmzia tak te tanna kan tak pawh hi. Chu chu kan ram dung leh vang thuthlung fate pawh hian thuthlung mi hian kan khel nasa, kan buaipui nasa. Chu chu lo man u. Aw, he kan delete na ringawt te pawh hi ram kan taksa tlanna a ni lo. Mahse a kalkawnga nge ka sawi thiam dan zawng engtin nge a ni ang a pawimawh Lalpan ti su min tih kha Lalpan awm tura min tih dana kan awm loh chuan kan boral dawn mai. A chhan leh avang chu heng zawng zawng hi zawlnei sai te pawh an lo sawi vek. Pathian lehkha thu ah zawng ula kim lo awm lo a kawppui nei lo pawh awm lo tih a ni. Chuvangin Lal Isua ngei pawn Pathian lehkha thu te inchhia thin a, a chhungah nunna awm tih an hria, nun nei turin ka hnenah rawn kal duh si lo tih a ni. Chuvangin tunah pawh hian engvang nge in delete kan nihna chhan hi Lalpan a duh loh avanga in delete mai chauh zawk an ni. Vawinia khawvel mi ni lo turin Lalpa van khua leh tui ni zawk turin Lalpan tunah hian min duh avanga in delete zawk an ni. Chu thu zawk chu keimahnia thlen avang zawk khan in delete mai chauh zawk an ni. Keini chuan kan ui ve ngawih ngawih, kan duh ve ngawih ngawih. Mahse Ka duh ve a rawn ti tlat a rawn ti tlat si a ni. Chu tak chu pawimawh tlat. A nih chuanin kan pu kan pu te anga Pu Rama berna thusawi kal hmangah chuan ahh Pathian thu anga kan nung kan che kan ke kan pen a nih chuan he kan lei Hring hriatna he lei taksa ngei nen hian. Vanah kan kai dawn tih kha kan aw thihna tem loin kan ban tlang dawn tih kha a thu tawp kha a ni mai em a hmawr bawk nan aw. Chu chu thupuan bung 14 pawh khan a rawn sawi reng a maw a ni a hria a ni a bung leh zat chiah chu reng beram no kalna apianga zuitute an ka dawt thu reng a chuak reng a sawisel bo an ni a tih lai tak Kha chu tak zawk chu. Awle. Kan fiah kuar mai. Tikhan kan hrethiam tlang em? Chu beram no tana tlan mihring zinga ta tan te an ni rawn ti tak a. A mi rawn tlan chhuah, mi rawn tlan chhan tak anga kan awm anih chuan Vawni hian thi lovin tihian ram kan lut dawn a ni. Umm. Awle, kan lawm e. An sawi bel duh tel awm em? A, lai tak hi nge min pek keimahni ah hian Lalpan thu a sawi loh chuan han sawi bel tur chu tam na mahse nge hun ruat amah zel zawk keimahni rawn tum chauh loh chuan kan mihring thahnem ngaihna atang hian kan lo sawi ve chuan Kan sawi sual ang tih hlauhawm avang hian an lu dawk rih mai la tha zawk ang nge. Awle, kan lawm e. JIT Management Chanmari te chuan an sound system hrang hrang te leh an musical instrument hrang hrang te loan in a pungawm lovin pawl hrang hrang hnenah an pe thei reng a ni. Bristol Sofa Chanmari Ramhlun Road opposite Account and Treasury Office ah hian sofa set, semi sofa leh a dang design hrang hrang te A tlawm tawh nak laiin discount pek mek a ni a, chu bakah best pet, best seat leh rizai full set Jaipur, Rajasthan lam ami cotton tha tak 150 discount in pek mek a ni bawk e. Hello, my test, hello, test, testing, hello.